Kabial nu kha tha nge yani ziak to HP vai phei zinka lo ni in kamut na khom si lam chu ni zung chuan alo chhuneng thlur sung mai kamit nuai chat chat ba kabula phone ka ban lai tak chuan ka phone chu lo ri ral ralin kan lak chuan hello lalmon puyan em te in nutling o kho hlak hlak hian aron tonga kei chuan o ni e tin kalo chang wata chunu chuan tleipui om talo ati chuai rai mai ai nit le ngal hlop hlop mai bok enga tleipui thi mo kan tia chunu chuan ti chawin min chang ka bing ngal mup mup maya ka zoi vek ni tein kain riani ani theilo tin ka phone ken lai chu ka thlau top maya khuma chuan ka thun nok mai dan ruan lovin kamita tang chuan mi tui chu aron dir zung zung maya kain ti pachang thei thlot lobani chuti anga minute som don ka thut nuwa chuan in ngai tu har thutin kain siam sok sok maya ka mangai em tleipui te in lam chu ka pan ngal thuai thuaya ka wa thlen chuan in chu an lo sing sa phel zo vek to mi chu an lo phunwai nuai mai bok tleipui nu ruang kilin miron mu chuan kalam lo panin min kwa atap war sau sau bok ka wa han bang bo take arwang bula chuan min hruai phein tleipui ruang kan mu chuan ka zana te chu abo ngal vek theya ka tap ve ta hom hom mai natlok na om mi alawa chu tianga an thit mai chu amakin a hril hai thlak em bokatin ni karil ru chu ana wang wong maya nin lenga hun ka man nuwa chuan in lama ho phei katuma tleipui nu chuan a phal lowa min mu hian a thla chu amuang ve haniang chu zanre ei khama chuan ka ho phei ve ta ni kain lua ve po chu nuam ka ti thei to lowa are eru hian ka ria ka thian ni bok ka mangai ni bok ka kom ngai em om talo chu nak ro le lam in phoi sak ang maya na niya kan sul nu kan chui kira ka in lua zim te kan sul nu chu alo lang zut zut mai bok kamit tui chu ka veng man to lowa alo nam le triam to mai ambora la tanga zan thum na chuan thil dang lam ka tong tran ta kamu manga chuan tleipui chu ka muta fo maya ka mola hian alungai melem em mai bok tuna tleipui pa hi apason ni na duat ve tho maya ompui nula mel chewak lo hanei boka tlei ambora la tangpon ka nei chu aliam ve der to mai tlai khat chu ka college bang tleipui te na chun ka kal koya an bathlara ka din lai chuan in chunga chuan thom ka hreta tlat mai in chaya nui or ri nia karil ru te in tu nanga te lo hlim em an lu sun na po ala rei lo te lul nen ka tiril ruwa kain lam chu ka pan le maya ka ngai thajan lo chuan tleipui nu pisiami chu ka phona pisiami la chuan ka u te na ka lenga ka bazar ngala enge ni te miala haron tia ke chuan engma ni love in karon tlo ko ya in lo re diak sia ka lo be mai che mole kan tia o lo om mai tura lo om haron tia ni tanga karon leng le dona nia tin phone chu ka da ta ngala ni karil ru chu aso but mai ka mangai kha mu hlum mani theilowa tin kain seru na sarle maya ti thero om lo khop mai ma se tunge ina in chainui her kha ni tang le ami pa kha chu tleipui pa ni nge ya a me chia zo khatin zo na chu ain thumron tlut mai ka ngai tu na chu boi hle maya hemizan kamu chu thilrim tui chak ka hreta kan ngai tu chian chuan tlei hadam lai a perfume rim chi kha niya ka hoi kwal roya mu tur om silo chuti lai chuan chokar ma chuan thleng silpa zaira dradri ka hria ka hlau angreng tleipui o nge ya niya achang le apen rile data kameng phok hru to mai tunge om kan ti panga anui har mai boxia thom chu are ngal mak mai kawa tho thuaya engkim chu apa ngai vek loi sia ka beng cheri ni don hi tin kamule maya
engma ka hre chhun zom lowa atu ka chuan pisiami chu aron leng miala kan ti dun na sa ke chuan pi tleipui kha mu hlumani karing lo reng kan tia pisiami chu ameng a ngal vek mai ngatimo alo ti ha maya a kan hre zelang chu phim khur takin omang che tin ka thla ta mak chu min ti hmel hle in ka hriani pisiami chu aron leng zau zawa van ne siamin anin hnuai chu tlom te in min lua tira class kalna a hnai sot bok luaman tlom bok malak ol samdon bok ni chu aliam zela zan khat chu kamu chu chuak em maya lekha po ka zir man lowa khuma chuan kalet man ro kani chiang dewin tleipui chu ka khum sira chuna lo ding reng maya mit khap mi alowin milo en reng mai ni chu mapui muhlum kani lo thange kani asin atita maya amit tui chu aluang ngo maya tha moi ni kan tia alu chu alo bo hut mai ka pason nge so ni ati lai chuan pisiami chuan ka kong khar chu aron kik dat maya chuti lai chuan tleipui po chu abo ta dai mai bok ka har hlol maya kong khar chu ka hong ngala pisiami chu po na chuna lo ding reng mai ka koulut ngala pisiami chuan iwan mu ma ve hei daria tari or chau sia inuam lo nge timin be siama ke chuan ka chaw dewani yang khatimaya engei du ve te miala kan ti chuan pisiami chu angoi data karil ru hi anuam theilo tun lai chu kan pa hi athin cheria mai kanom puinula kan haudeu la hian a chan theem mai box sia hatia kalu chu kalo bo hut mai adik zel done film khurdewin omla engkim kha ichik rudon nia katita a ho chho ve le ta ni keipo chu le khazir lam alang lo bok nen kamu chhun zom le ngala tleipui thlan chu katlo olowa pangpar po kada deuh zia chu wangin pangpar po tamang reng ni khat chu tleipui album enin pisiami te na chuan kalenga kalung chu aleng thar hle maya kain lai chuan anum puinu chuan min nin hmel kher maya keila duai du big heksu min lo en reng lai chuan kalo mel ve shrok zela a hnuah phei chuan minen thangam to lowa ka hodon chuan pisiami chu signalin tleipui thi dan hi ka hre thuak to kan tia chu vele pa berle anum puinu chu an meng a deuh tlat maya an thil ti lai po chu a bahla nuai mai ka ho thanga la zanri ei khama chuan tleipui pahron chu aron leng thla kan ti luama tlei chanchin kan soizo chuan in hi thingtlang lama kan chung ten luan tuma chuana arang lamin lo ngai tuala thanga tia arum deuh ngut mai bok a ho chhole ngal nul maya keila ka ngai om ve bok tleipui ifanu thatu hi ka zong chuak photange ka hre thoi to lom kan ti rama enga tin local let lein miron rek ti ngal nge tinge miron re nguta tin kalo nam son ngal thuaya amu hlumani mai thani lo chuak butang che tina chhong ngala ngoi reng chuan ka en liam ve mai enga ti te reng nge ka chaw hmul theya eng ka ti ma chu atui thei to lowa khuma chuan ka bok thlok maya ka thil ti hi ka ti lo mai don nge mi chung ko boina kai nuk lu taringo chu ni yatin ni lo chu ka ngai tua karil ru komel mel pa chuan kalo mu hi lani che kaniang chu kamanga chuan zai re ri ka hria lo nai zelin ka beng bula chuna ron zai re ta tu dang ni lovin ka mangai tleipui o nge ni ti ka chiang ani kameng chuak hlol maya chiang takin ka mu kabula chuna ron thua minnui sei pa chuan atopin thleng don nai to ania huai sen takin tiang che haron tia ama kha atong chuang mi lowa ma se atong riang chi ka hria ka taksa a che thei mi lowa ka tong thei hek lo chiang takero chuan ka muloi sia ka en reng lai chuan aral tari re mai kamu chu ka har hlol maya ka thu chuak hlol mai bok ole thudik hruya chuanan iraw thla taliron tira itan chuan atop thleng rakin kan tiange ka tiril ru sapa
khua chu ala en chi alo wangin kamun lea jingkara chon PCM chu aron leng te miala ruwa manna te kan siam duna chhun alo ni chuan PCM chu zan khat riak bo turangin a in soya an pa chuan awi der mi alo nia kanina chuan aron biruta kongka ka kalkhum maka akha tokin engamotin PCM te na kalur le thina min ning kher maya an mit menga chuan min than chak ti a hriat thei achang le kotwela te chuan zai ru ru chungin ka ve le thina thlamuang tak chuan anom bik lo to pang an nuam sadon lo hrim hrim te in kain seru na samaya zan chu alo thleng tangeya zan re ei khamatangin kong kharan kal ngala dar ko vela light an offa PCM nen chuan kan chetran ta film khur to pache tangai dona police kan berulok vek to bok pon ba thara tangin thom kan ngai thaphota engkim mai chu everything is okay hani top mai lo ruk na kan siam atang chuan kan lu ru khat ka ta kanen thata PCM mol mai chu ni aole taksa chu asai hlak hlak maya ka khongai lutuk thim lutuk ani lo wang chuan camera chuan kan la video in kan la tel bok kanen thla ti reng an hrelowa kamanga em mai tleipui an tha dan te chu an soi lang bok pa ber chuan kan che sual lai min phok kher khera atuar phata ni kha hatia an hlim don kher maya tleipui tharau khan ti thaise kati kherasin police chu kan text ruta chu tianga du to kan nga nuwa chuan light ka on thuta an wa han chi ai chiang take PCM chuan pasal chu akok ta si asi mai thuam no chu an ha thasot sota boi phili takan ni anom puinu chu tlan chein pona tlan chuak ngala policein an lo man mak mai PCM pasal chuan in thurolin min otirin tumani mo tin bungra om chu achu ngala ma se police an lu zuya han tran wi watuma anom puinu la me chedoi ti taka ain puang zung zung mai box sia pa bertan po han tran wak ngaina talo an man don ta ni tleipuyan tha dan hi tlem kan soi lenge chhun pachan line pa berle anom puinu chu lo mu donin tleipui nuam lo class bang ma chu a ho thut maya PCM la dam lo kanin ni lengina chuak box si chu tianga ina a ho chu a pason le anom puinu lo mu don chu a mu thut maya an lo lak lo hle ni ome tleipui chu a trap ngal zoi zoi maya apa chuan thlemin asim mak tur thule a in thiam lo thu soin thing thri me win ngai damadil ani ome tlei chuan a chang lem lo wa ma se a soi chua kan hlau ema wangin a thingpui in tura khan tur kan tela muhlum angin kan lan tir ta ni tin anin puan dan a then karon ta lang ve ni misual pani chu dam chunga zel tang turin an ti ta ni fam kim lo debin karon thai lang ve ni ye ani nang ro do ta ka zia chuan ka hlau ve dewa mingvel hi chu ka du karon mangmai ani ti mi lo hria sak don nia tlei tha chu a chol hadam ta ni ang chu aron lar tangai mi lowa keipo ka hlim veng mai tleinu nen hian chung khatang chin tun thleng hian kanin ena kanin pona ana thahle rengani ton riat lor khom collected by LD Mar chuata tum riwak zel hi kan pa nawani he thil thleng hi atak nge thleng ni in ram hlun kanom lai thil thleng ania kan pa hi aming officer ani veya kei aya upadei ani kanin nei kum hi chuan ka chunga an thal hleya ni khuate hlorein a farnu te ho chu an ro wa so thle bok ator hian ka tuar tlok ani bermai kan pa naw chu natlok na omlovin a thia amu hlumani ber chu a thia tanga kumlina chuan kan pa po chu natna benvon neina dam lo ve le ta a hna tangin a pension man hlawa zia deu kan pa chu kompui cha thina a farnu pakhat la omin a fa te pahni ompui bok kan pa po hian min thalel ve thin hle maya adam chuak dona anrin lo wange
mundanga awunaw te ho po ro in chu na lama an huam hap ang reng phian maya kutte hi min thlak lo chau zel kan pa an hmai za wangin anin sum sham shamani berzoka zan khat chu keima te chawin kauma kan pa dam lo bula chuan ka thu renga ambula chuan amut thei si lo ambula amut thei lo chan hi chu ai pik ati ba ka asa hal wak zela angai thei thin lawani chutia kan pa bula ka thut mai mai lai chuan kan chuata chuan tumri au au thom hi ka hreta voi thum lai chu atum manang kan pa beng thalo deuh po chuan awamak ve aron ti ban chat mai atong deuh po chuan a chau thei hle maya chauka chuan ka phei ngala tu ma reng mu tur chu an lo om lawani chu tunge ni tang le tumri au au kha tumri nge chu ni sia kan pa pon a hreve chianga ka ngai tua zombie lowa kan pa te unaw zinga chuan ano pang ber hian min nelin min hre thiam bera kan pa khum chaklama hian khum pakhat om lein chu ta chuan kamu mai zela ano pang ber moi te alo ria ve chang pon kan mudun mai zela zan khat aron ria zan hian thilmak deuh mai kan tong le ta kan lamu hil mai lowa zandar som pakhat ari thuak to ome kan sira bang chu mihring thachak deuina a ham ri shrok shrok ang hian aron ham kuala moi te hnena chuan bang khai tiri mi ka ti chuan chet po lo che thangam to lowa min lo kwa chot mai chu mai po chu halani lowa bang chu aron la chum ri det maya kan tre dun thotani hemi chum hian kan pa chuan a hrelo nge amu hil renga ngam le ngam lo chuan light nen pona kan va ena mihring tan leilon han do lo chuan han ti rik na chi hani lowa in chunga chuan kan lut vele maya kan mu le ta ni kan lo mu hil vele mai boka kamu hil tuilai chu enga tinge moni chiang em mai hian ka har hlol peka moi te chu alomu tui ti hria takin a thori sek mai kan pa chu alo rum deuh tria maya kan pa lam chu ka hoi phei ngala chu ta tak chuan ani ka hmu du lo le hmu chak mi alo ka hmu tak chu kan pa khum ko tlanga chuan mi pakhat hi alo thurun maya kan pa chu ain reng ni mai hian ka ba hmuwa a thuam hnoin bela chuan kan pa na boral ta kha ani chiang mai le tungei ni kan ti dek ka min chang mi lowa a che ei lo bok kabulamu chu kan kai thodona a tho thei de lo le ngal kamu mang chu nin ka hre si lowa a chan chu kabulamu ka hmuwa kan pa rum tria thom po ka hre bok kain sika na ka hre thei boka tho kan tum lai chuan kan pa bula thu chu a thowa chaukalam chu apan ngal nul mai pindan kong khar alawin hongsa nen ka hmu chiang khop mai chaukalama chuan kal zelin kong khar chu ari rik maya are ta ngal rang takin chaukalam chu ka pan phei ve ngala makdeu mai chu engma hmu tur om lowa kong khar la chu a hnuai le a chung lama alo la in kala tuk ver kain lea alawin kal thavek bok makkawa hanti kherem ka tho tak rawa chuan tin ka zung ta ngala ka zunzo chuan kan pa bula chuan ka thu zoka kan pa chu lo hara ikhua sikne ikut kha awa vot ve haron tia a thole haka kadam thalom ka khoilo hrim che ke chuan ka lo tia kan pa chu ni chindeu khan ka chal le ka ngong vel kha iron khoi den in ka hre sia ati le ta thil chu ka hre thiam ta nia irum deuh tria sia i thawak lo tura nga in i chal vel ka lo de kani kha ka ti sam eta a khoi tu chu tu dang ni lovin anaw tha nge kha ni kan pa mu thil nuwa chuan kamu ve ngal maya kamu hil ve mai bok atu ka chuan kalu chu anangut ngut maya zan lama kamu thawak lo nen hre om ve takani u engi nen chuan in kan ngak do na ani hi pasal thi san ron let le niya u engi po hinna sa takani kan pa omlai hi chuan min ti tha thei le maya kan pa chu azual le hret damdo in kan pan pui le ta zan ni damdo in a kanom hnuin kanin la chuak le ta be sei chu abo ang reng
ompui chatangaya ni khat chu kan pa chu khuma tangin ron thu chuak hlol maya khumlua chun lukham kan da trewa chumi ngeng chuan a thua aw ka potlem chuna jang deuh nin ka hria ma se tlai lama chuan angai te bokina chaw le to tong po atong thape le to lowa zana chuan a rum maruma achang le atong vai thul u engi chu room hrana amuda sia zandar som pakhat le chan ve pel hreta chuan a thole shrok shroka kei chu mai mi zialang dewin ka oma kan pa chu ka en reng lai chuan anaw kumlikal ta boral chu bula chu lo thule to hemi tum hian chiang takin an tong po ka hre theya anaw chuan kau local ve to mairo iom dan hi a hriom e maya tia kan pa chuan ni e a hun to lutuk alo ti hmut mai chu vele anaw chuan a kaya an bo ta dai mai ka har zok maya ka sapu pup mai bo kan pa chu ka thut nei ngal thuaya arum ko ka u engi chu ka ko ngala ani po chu alo thleng ngal kan pa chu a tho hok maya a om te chu a sep dor bok a tho chu amuang tela a tho top ta amar kan khoya amar po top ngala kan trap homa thenom ten kan thom hrein an ran kal ngala hetiang lam hi chu du tok mai la ro chung changa kan boi ngala engkim kha ka chan tur ni om takania kan pa la kha ning ma soi box silo a pension lo ka changa abak zong chu ka thuam no ni mai alung phun po nga chi ni lawa keima in ka mei thaya pathian zara tun thleng hian kaladam ve ani mithi to ka phur he thil hi atak nge thleng ni in tun thleng hian makkatin kala soi bang theilowa ka thil ton na mun hi polrang le hliapuin kara nia ngopa ka jin hongina ka tonani midang tonangin hlawm vio lo ma se kan soi ve hrim ka khuwa tak hi chu aizol ania soi ngal maila chung khat chu nathila wangin ngopa ka jina ka ti tur ka ti fel hian tlailam dar thum ani to a kol kulari mai tumin ka insiam soka darli apel hreta ngopa chu ka chuasana kong chu a that vak lo wangin atlan chakhle theilowa tui phal ka thlen chuan ni chu atla thuak to heta ka jin tum hian bai ka kengani tlan zelin polrang ka thlenga polrang ka thlen hian janre ei hun bor vel ani to ome ka mel hriat teina thingpui hang ka in zoka daruk vela ka chuak lea polrang ka pel deuh chawang tia chuan nula pakhat bek a khian min lo pharwa wa mai khongai kaldon ka ti chuan hliapuya ka kaldon a timaya azana te ihlau lo mi kan ti chuan hlaunang i local don ti ka hria lom tin anui her mai local ro tin ron chuang ve ngal mak mai bok chair lampang ngo wing veng hania atong siama polranga chuan zual kawa kal thule hole na mai om lo wanga keya kal atum thu te hasoya tunlai anga phone la mang lo ta chu a ming te anu le pa le anom na te chu a soi siama mani ngot ai chuan a kho har thak lo deu ka tong man ve mang lo bani lia pui po ka thleng ve don tareng mai kho chung kan lu hian alo re angreng hle maya mithi anlo nei hi lo ni ehe boi mithi nei ani hi are ka lo teril ruwa dam lo thi hnai deu in nei om te hi shem kan ti chuan min chang tareng reng lo tinge I chung ten ni zokem ni kan ti chuna re mak maya ka bike chu ka ti dinga tu ma reng chu ka lo phur to lo ni chu a chuk lai ka hre si lo mak ka til tuk chuan ka lu thak lo pui chu ka hiat ringot launa chang po ka hre chuang lo wa chuan man ka dil chu a hlawanga a zuang thlan I don hi tin ka tlan le ta kho har in kal tur pakhat chu kan zota kanula phur ming le a chung te ming chu ka zota ameng kok mai enga tu moi nula phur chu haran tia kei chuan kan soinun lea chunula ka zo chuan kan mi thi hi tuna I soi ngei kha ni hati tamai enga kanula phur khamo mi thi atong du sia a fel kalo ti nen kawan hre thiam lo ve kan tia chunula chuan local ro a mel ka mu ti rang che tin
mithin lama chuan min hruaya signboard ah chuan kanula phur hmel chia chia chu alo in tara mithi kalo phur rengmo ka tia ka hui pap pap mai mania kol kulpan po chu thi hre takte in ka hre towa hliapui khoin to ber bula chuan motor tlan kalo changa ka van nei chimin dariat vela chuan pickup ron tlan hlo maya chu ka zui ve ta tok mai ni ka tlan lai te chuan ka mur le chuai thina thin ka tlan lo hrim kol kul chu tluang tak chuan ka thleng ve mai ka thian pa te chung chu ano lameng thap mai chote kai kham chuan anu pui le fa te chuan muta ka thil ton chu ka thian pa chu ka hrilta ka thian pa po chuan makatina hlau ve hmel hlea ka thian pa chuan thuthleng seya kan mudun mai dona mi hatia ke chuan angai lawang inupui ten an nga yang chetin thuthleng seya chuan kamua ka chaw ve deuh nge kamu hil maya mu mang kalo neya kamanga chuan kami phornula chu kalo hmuwa kalom lu tuke tinanui har mai ke chuan mithi lomini ka hlau che ka hmuwa lo lan to su kalo tia chu vele a hmel hlim sang chu adur ngal khup hian ka hria a hmel te chu adang phap to mai a hmai chu mithi an tuam mangin an tuam luk maya damlai hmel reng ani to lo ka hlau lu tuk chu ka tre thot maya kalboro ka ti chu kalo au chuak ni ngei turani ka thian pa chuan miron soi nokin iwan room na sa ve haron tia ke chuan mang thalo deuh ka neya ka ti maya ka thian pa chuan rizai lain thuthleng se achun ron mu veya engma tong to lo chuan kamu hila atu ka chuan ai zol panin tluang takin ka thlengani midang to nangin hlawm vio lo ma se kalo ser ve hrim chawani min vom tu le trapri ka hriat kha tunge niang le keima ton nge hi kan ziak ve nge kan veng hi Bethlehem veng ni in Assam Rifle noya kan ni ti kan soi masanga he ka thil ton hi makkati ema wangin karon thai lang ve don ani kumsang ni som pako kum lockdown ma khani tain ka hria zan khat chu kamu hil tuilai hi enge mo thom hian min ti har lol maya khoma tang chuan ka ngai tharinga pon ba thara tang nge chuan ani in ka hria ka phanu apuan thuina lama aria bo wangin mani te chawin karia ka hemizan ber khera hetiang tabri ka hria chu ka hok khera sin atira chuan zote hur tabri ka ngai zo ka laudeu chung chuan ka tho thema ka chempui chu lain kong khar chu ka honga pona tabri chu ain son dai mai ka kom chaklam chu arisan san mai light chuan ka chhun kual popa engma motor chu om lowa ka barrel chin in hong chu ka chin thanga la ka chin zo ka kal tor chu ka barrel chin chu lung thilin an ron voma ka phuchiang kherasin ka chaklam chu ka chhun kual le thuaka thil danglam ka mulo ba ka are mak bok ina chuan lutin kamu vele maya ka thawa chuan min man nge ni ka tiril chu khor der mai mani chau kan le ngala dar som pahni ari thuak to sia trabri chu alo om le to ka kom chak ni mai in ka hria mei chia nge ni bok kan kom thlang nu ka phone ngala aring kui don mo ka ti man to alo la hlau maya zoite chuan ka bia a phapa nen chuan an ron chowa anni po chuan trabri chu an ron hreve man kan kom chak nim lu tuka chu tiang huna kal pe chu anom kan ring lowa mei chia le ngal RCA chu han chho thui dewina han en kuala mihring kan la hnu ma po mu chuang lowa kan chuk thlalea trabri chu kan hreta lowa ni